Class 8 Mathematics Chapter 14 Factorisation kan zirle thuak dona he exam hnai to a exercise 14.1 hi high school lama in zira in bolu tuklo nan kan zirle dona ni exercise factorisation hi exercise 14.1 number 1 a khan find the common factors of the given terms atia henga hian an common factor zon tu ni common factor chu an mani sem thei tu ti na ni an mani sem thei tu an common kha zon tu ra ni hei kan ti lian dewanga he ti hian ka chaw sai kan en don ni 12x hi 2x din ka je ka 12x ti tur ni 12x le 36 common factor kan zong dona 12x hi engin nge sem thei ti kha kan thriat don chuan ama hi kan thren som noi don ani 12 sem thei tu chu 2 into 2 into 3 ate berzel 2 into 2 chu 4 nia 4 into 3 chu 12 ania chuan x pakhata oma chuan 36 sem thei tu chu 2 into 2 into 3 into 3 omzia chu 2 le 2 chu 4 ania 4 le 3 chu 12 ania 12 le 3 chu 36 chuan heng ho hi an mani then te ta ate thei dan berani 2 2 3 3 hi 36 sem thei tu te berani chuan hemi te 12x le 36 a an common chu a om kop ve ve chu 2 a om kop ve ve a voi khat om phota 2 voi ni ve ve om le a 2 kan da le a 3 ten voi khatoma ten voi khatom le ta ni 3 a box chu common om to lo x le 3 khan ya chu wang chuan an common chu common factor chu 2 le 3 kha common factor ni chuan an highest common factor HCF chu khami pun tir kha 12 kha ani mai ni ka tiang che khan question number 2 a po 2y le 22xy ani a 2y factors te chu 2y sem thei tu te chu 2 le y ani a 22xy chu 2 le 11 2 11 are 22 mo 2 le 11 le x le y ani chuan heta common om kop ve ve chu 2 an om kop ve ve a common factor pakhat kan zeka chuan y hi an om kop ve ve a chuan 11 le x hi an om ve lo wangin a om kop chau kan ziaka an common factor chu 2y ni ta a chuan an highest common factor chu 2y kha ani ta ni chuan number 3 a chuan 14pq 28p square q square ani a 14pq hi asim a factor ho kan thiat dar te le ta 14 chu 2 7 zar ani ta 7 hi an sem thei to lo wangin heti hian kan ziaka p le q ani le ani chuan 28 kha 28 p square q square ani ta 2 2 zar 4 4 7 zar 24 chu wang chuan 2 2 7 khan ni mai ta p square ani wangin square chu pahni alet ti na ne p pahni om q square po q pahni om ti na ni chuan an common factor kan la true voi khato a oma hemi kop pui hi om ve to lowa 7 ero hi chu om kop ta ni 2 le 7 ania p le p voi khat q voi khat mo 2 7 p q kha an common factor an ni a an highest common factor chu 14 pq 2 le 7 kan puntir chuan 14 ani a number nei lo kha chu pq puntir thei ani lo mo chuan question number 4 a hian 2x le 3x square le 4 kha an ni ta a 2x chu 2 into x ani a 2 le x ani a 3x square chu 3 le x voi ni ani 4 chu 4 sem thei tu chu 2 le 2 ani chu heta hian common lang kha om talawa amai ro chu
number zong zong a hen common kan zon don chun common factor chu 1 ani vek 1 in a sem thei veka henga hian kan ziak lang lo ani ka tianga hetai tianga common a om lo wang hian a om thei om chun chu 1 ani a chu chu HCF kha ani ta ni number 6 number 5 kan enanga number 5 a hian 6abc tite 24ab square 12a square b square tite anni chu uncommon kha kan la le ta a 6abc anita abc kan trinchana 6 chu 2 le 3 ina puntir chuak anni chuan 24 puntir chuak tu hi kan zong le ta 2 le 2 voi thum le 3 ani chuan a kan ziaka b square ni wangin b voi ni kan ziak bok ani chuan 12a square b square hi 12 hi kan semte thei dan ber tur chuan 6 2 zar ani ta a 2 kan ziak ta entirnan 6 chu kan la chen te le the 2 le 3 kan semte thei ni ka tiang khan chuan a square ania a voi ni kan ziaka b voi khat kan ziak le boka chuan a common kan la thlale ta true an om vek true voi khat kan ziak thei hetai chu om to lo 3 hi 3 om vek bok 3 voi khat kan ziak thei a hi om veka kan ziak le theya b hi om veka kan ziak le theya c chu om ve to lo chu wang chuan common factors chu 2 3 a b ani ta ani chuan kan puntira 2 3 zar 6 ania 6 a b kha common factor kha ani ta ni chuan question number 6 a hian 16x cube minus 4x square le 32x te andi chuan uncommon an factors ka kan la le ta a 16x cube factors sem thei tu ho chu 2 pali 2 2 zar 4 4 2 zar 8 8 2 zar 16 mo x cube pani van x pathum chuan minus 4x square heta hian kan thret tu chu a common a hian a factors a hian minus 1 ka kan da tel don ani minus lo om chuan minus 1 ania bak chu 4 chu 2 2 zar ani le maya x square ania x pani kan da le ta a chuan 32x chu 2 panga kan da entirnan 32 chu kan sem le chuan 16 2 zar ani ta ni chuan 2 pakhat kan da thapot ta chuan 16 kha kan sem le don ta 16 chu 8 2 zar ani ta chuan 2 pakhat kan da thale theya 8 kha kan sem le chuan 4 2 zar ni le ta ni chuan 2 pakhat kan da le ta pathum kan da to chuan 4 la banga 4 kha 2 2 zar ania 2 pahni an ni le ta chuwang chuan 2 panga in puntir in 32 siam tinani chuan le x voi khat kan zika an common factor chu true voi khat true voi ni le x voi khat mo chuan 2 le 2 voi ni le x voi khat kan puntir chuan 2 2 zar 4 4x ani ta ni question number heng ho hi in lo copy nga tikhan video khain inlet le ze umenga chuan number 1 atronga number 6 kha cho sa hetia karonda ka soifi hi in lo copy anga chuan number 7 kha 10pq te 23qr te 30rp te ania chuan number 8 a 3x square y cube te 10x cube y square te 6x square y square z te ania khang ho factors kha number 7 le number 8 kha ma ani in lo chok ve don bok ani kha in lo copy anga cho tur kha in lo chok ve bokam chuan question number 2 a hian factorize the following expression heng ho hi kan factorize le don ta ni om zia chu
kan ti te don ti na ni le maya hei pe hi chu a har lowa he mi te pahni an ma ni pahni hi kan sem ko panga kan ti te don entina 7x minus 42 chu 7 in a sem thei ve wagin bracket pona 7 kan da 7 in 7x ava sem chuan x chia bang to a chuan minus ania 42 chu 76 zar 42 ni chuan answer chu 7 open bracket x minus 6 closing bracket kha ani le baini number 2 a chuan 6p minus 12q ani ta ani an common om thei chu hemi te pahnia common om thei chu p emo q emo om thei lawa common om thei lian ber chu 6 ani 6 in a sem theia 6 kan da a chuan p chu abang ta p 6 in 6p kan pa sem chuan 1p ni ta mai ta ma se 1 kha kan jek tel ngai lawa chuan minus ania 6 in 12q kan sem chuan 2q ani le mai number 3 a 7a square plus 14a heta hian an common om thei chu 7 in a sem thei ve chuan a hi om ve boka wangin 7a hi common a kan la a 7a in 7a square kan va sem chuan avoi khatania chuan a hi la chuang ta ni a pan a square ni wangin chuan 7a in 14a kan sem chuan 7a 2 zar chu 14a ne chu wang chuan plus 2 alo ni le ta ni number 4 minus 16z plus 20z cube ani ta a hei po hi sem thei ve tu chu 4 ani ma se 4 in 4 khan ringot lawa heta abula hen minus om wangin minus 4 in kan sema z om ve poka z in kan minus 4 z in kan sem ta ni minus 4 z in hei kan va sem chuan minus in minus kan sem chuan plus lo chuak ta a 4 in 16 chu avoi li na ania 4 mo chuan plus ania 20 chu minus le plus minus plus kan sem chuan plus kan maya chuan a 5 zar ani le ta chuan z pakhat oma helai hian z pahnih le chuang 4 plus 5z square ani ta ni question number 5 a hian 20l square m plus 30alm ani ta ni chu akom number a hian a common thei chu sem ve thei tu chu 10 an ni a chuan hemi te pani hian sem kop thei tu chu hemi te pani sem kop thei tu chu lm an ni chu wang chuan 10lm hi common a kan la a 10lm in 20l square m kan va sem chuan 10 in 20 chu a 2 zar ani a l in l kan va sema a square ani wangin pakhat ala chuang banga m in m kan va sem zo mo 2l plus 30alm hi 10 in kan va sem chuan a 3 zar ani a lm a kan sem chuan alm a chuan a chi bang ta 3a mo 30lm open bracket 2l plus 3a kha a answer chu ni number 6 a hian 5x square y minus 15x y square kha chinami ka common kan lak ang khan common kan lak thei chu number pahnia hian 5 le 15 a common kan lak thei chu 5 ania 5 in a sem ve thei x le y hi kan la ve thei bok chuan 5x y in kan sem ta a 5x y in 5x square y kan va sem chuan x pakhat chia chuang thei to x pakhat chia chuang chuan 15x y square kan va sem le chuan 15 chu avoi thum na ania x hian kan va sem chu x pakhat chu wang oma wangin kan sem zowa y square ani wangin y pakhat ala om 3y 5xy open bracket x minus 3y kha ani ve ta ni khatiang kha ani hei poi adang lam lo hei chu number 7 hi ka soi lawang number 8 hi error hei chu kan soi nge minus 4a square plus 4ab minus 4ca kha ti ta ni ta hian a common kan lak thei chu minus 4a ni minus masaber ni wangin minus kan lak te langa ya
minus 4a om veka kan la thei 4 kan la om vek kan la thei chuan minus 4a kan la ta minus 4a in minus 4a square kan vasim chuan a pakhat che bang to a mo chuan minus 4a in plus 4ab kan vasim chuan 4a ve ni wangin om to lo chuan minus a plus kan vasim wangin line minus oma b ala chuang mo minus in minus kan sem chuan plus a chuaka 4a ania c che bang c chuan kha lo copy bok turani in notebook a chuan question number 9 x square yz plus xy square z plus xyz square le question number 10 ax square y plus bxy square plus cxyz kha in lo chok vele bok don ani hei hi nota in copy anga mo helai in thai thla hi ai nge alak a common la na ta na ka thai ni helai kalau 3 le 3 zone thai le tur ni kalau thai zom lo de hleka chuan hei hi x in kalau zia ka thai chele ni comma da turania ain kara hian mo chuan hei hi notebook in lo copy don bokadi heng ho hi chuan question number 1 a khan number 7 le number 8 kha in lo ti turani a i chuan question number 2 a khan number 9 le number 10 khain lo ti turani heng in ti tura ve hi chu paper a in ti anga thlatopa submit turin in da donani adang zong hi chu in notebook a in copy don ya uluk dawn video hi en ula hriat thiam in tum don ya